Amin chu Isu Krista ani a Pathian fapamal nei chun kani Pathianin adu taka asiam mission te chuan athu an oi lo awangin kapa Pathian riaru chu ana em thina amangai mission te chan chuak tu chuan kei afa pamal nei chun hi ovela min tir ta a Kovela kalau pian dan chan chin ka han shilang cheu kum tam tak liam ta khan Pathian nam tlan Israel te chu rum ram hnuaya an oma an ram lal ber Heroda chuan Israel mi te chu ati du da em a Pathianin zo nei Isaiah ne na halau puan lok Israel te chan chuak tu Mesia lau lan hun chu hak lel takin an klira Kanu Mari ania chuti hun lai chuan Nazareth kwa a uma nula fel tak ania pa Josephanin chuan in hualin unaray lau te nuwa in nei may tum ania nikhat chu kanu mari chu ama chawa a laina van tir kau anena aron en lara Tibai vau bi lalpa in na Engtizia atibai mi buk nge ni ang Mari lausu Pathian ngai saksong ini ngai ro irayanga papa isinganga aminga chuan isoi saturani ani chu miliada lani anga chungnung bera papa alatiang lalpa Pathianin anena atha tu Davida lal thut pha chu ape anga Jacob atha chunga chatuan alalanga aramin kinni anelama ngai te lalpa boy nu kani ithu ang zelin ka chunga thleng ro se Mari lalpa vantir kau kanena lo in lara nang nen hian Pathian fapa min pek chu kan en kol tun don nia chung hun lai chuan anram op tu lalbe kai sara Augusta chuan aram chunga zong te chu mani pian na khwa cheu mingzak tur ti thu ape chu thu pek awang chuan khotina chuan mi khwalan tam em Mari le Josepha po chu Bethlehem kolam pan chuan an chok ve a
Mari chuan nau te anei chep to a Kapu equal book a hian pin dan ruak alo mem kan upui hian no te anei chep to a ko ngai en min ngai to sak te poi la mai pin tan zong zong khat vak to ni nang ni kha o ka le lok pe pin dan rock chu kan nei to lawa ma se indu chuan khotilaya ran in ruaka khwan inom thang kan lo me kapu kan su ti fa yang e chumi zana chuan Bethlehem kopona ram hnuaia khovotak hnuaia chuan beram pu te chuan an beram te an venga khwa vo em awang chuan a chen te chu voti in an khur bawa a chen te chu an mu he voka chuti la chuan vana chuan til em me lo lang thuta van tir ka mel cha em me hi an bula chuan a lo dinga lau su la hai ro mitin ta tur ta chen cha lom em karon thlen cheu ani voina hian in tan Davida khwa chandam tu apiang ta lel Krista chu tin hei in tan chin chiana turani no sen puana tuam ran cho peng na thlenga mu in huang Nung pera patyan lo pui takin om lo se Lei chunga alom em Mishin kenela lem tu lem lo se no te lo piang chu iwa nang lu Ye e Hau ikalang mu ikal vat tengu vantir ko khan no sen pu na tuam ran chopek na thlenga mu ati khai sa reng mu boxi ran chu pek na thlenga mu chu amak hle mai Chuti lai chuan
kho chak lama mi fing te chuan Jerusalem an lo thlenga anni hi arsi chanchin zirmi te anni a arsi lian le eng tak mai an mu chuan lal lo piang tur chin chiana ni ti sha in chu lal chu chi bai buk turin ramla takachangin arsi chu an lo zui zela arsi chu naute omna zon atlen ma lo chuan an zui zela cái tiếng sông khá nghe khi tên Christmas là mà tôi thảo với sông rồi thì là chẳng tôi tên là thoát xin là anh sẽ phải ở thoát rồi sẽ tức là sông bên này lên camera hàng từ từ nó tiêu thì chẳng tôi tên anh sang thiam gì cái tại em này là điều biết của là